Hianin ni e ih thil enge thil mak Lalpa thil tih mak hi ih sawi tur leh ih enge ni han tih lan ngai ngei ngei ang chi hi keima hring nunah hianin a taka ka chan a ka tawng a ka dai a ka chan fiah zel na lai hi ih enge maw Thusawi thiam ni lo mah ilangin han sawi ve hrim hrim kha a tulna chen kha a awm thin a. Ih, enge ni hei mi chhumchhia mai te kan ka ni a, enge ih mi hriat tlak loh, mi hriat tham loh kan ni. Mahse Lalpan min hriat ve na keuh keuh bung leh chang hi a awm thin avang hianin heng lai te te hi ih sawi tur tam tak hi eng eng emaw hi ka nei ve a. Mahse thu thiam lo, thusawi ngai lo kan nih avangin Ka sawi em em ngai lo thin a, ih eng emaw thian pali nga te kan han inhmu khawm a, kan inkawm khawmna te hianin ka sawi leh mai mai thin a, ih ka tih ang vel khan ih testimony tih ang te hianin a chang chuan ka han vuah a, a hun lai eng emaw ah chuanin khing khawchhak lam mah te pu pana rawngbawl te ka zui a, khatiang a ka kal lai te pawh kan kal ve ah te pawh khan A ka testimony tih hianin tantu dinna angah hianin ka ding a, min ko ve thin a, ka sawi ve thin a. Chung lai chuanin i a taka ka chana ka dai chhoh ram thi put a ania reh thei lo a awm a, khatiang anga i ka awm a Lalpan keimah ah i hna a thawh leh thil a tih mak tak tak a min tih a min kaihhruai velna te te ka sawi khan i thil i mi tam tak te tan khanin i enge Malsawmna ka ti dawn nge ni? Khati ang khanin a lo chan ve theih thin avang te khanin nge ni? Lalpan tul a ti nge? I ka ka kha a hmang zel a khangah te khanin ka sawi ve nasa thei lutuk a, mahse eng emaw chen chu kan sawi ka sawi tawh lo a ti hian ka awm mai mai a. E kei chu Lalpan ka ko a thlak a te ka tia tisa hna thawkin buai takin ka awm thin a, khati ang hmunah khan ka awm leh daih tawh ta. Amaherawhchu tun hun hei ah enge kumin ah hianin I kan hun hi mak deuh mai hian kan chhungkua ah hian Lalpan min her danglam leh a, ka tisa hnathawh theihna zawng zawng te kha a mak ka tia hei i February thla ah khanin i naute kan han nei a, ka fapa te ber hianin i fa a rawn nei ve tlat a, chu chu anmahni hi i eng nge ni zep thu awm lo an tunlai mi em em a, a nupui pawh chu tunlai mi a nia, ka fapa pawh chu tunlai mi tho a nia, khatiang ang khan fa khan rawn hring ve ta sia. E, a rawn piang te chu kg khat leh gram sariat te khan a rawn awm ve a, ICU ah khanin a awm char char a, kha kha kan buaipui chho ta chawlh kar thum kan han awm a, a chumi piah lamah chuanin tichuan naute buai chuan kan han buai chho a, i naute chu i ka han pawm chho ta tikhan doctor ten a nu hnute te kha pek an lo phal lo a, hnute siam chawp ring a tih kha a lo ngai a, khatiang khan hnute siam chawp te kha e ring khan Ih, keimah khan ka han pawm ta, mahni chauh a han pawm te kha ka puitling, ka puitlin chuang lo a, ah ka fanu Lalnunthari ih bulah hianin ka pawm a, tichuanin a pi Sawmi a lo awm bawk a, ih tichuanin kan han pawm a, kan pathum hian eh nutling pathumin naute pakhat kan pawm a nih chu. Khati ang khanin hun kan han hmang lawih lawih lai karah khan tun enge ih July July ni sawm July ni 14 nge ni ka hre chiang lo va, a ni tak kha khati angah khanin ih ka fapa upa ber te a hi ih dam sam lo va, ih Sunday ah in entir turin kan kal phawt a, chuan ih a thaw hi rawn hah tlat a, in entir turin kan han kal ta phawt a, tah chuan ih Damdawi eng eng emaw te kha an rip te an lo khai a ti khan an lo tia, min hawn tir leh mai a, kan haw leh mai a, mahse kan haw turah khanin doctor khanin kulikawn ah emaw tal chuan naktukah eh thawh tanah in entir leh hrim hrim rawh u min tia min chah mawlh mawlh a, kha vang khan leh eh ka fapa chu a thaw hah kha reh theih chuang lo vang khan buai chai deuh khan kan awm a, kan kal leh ta kulikawnah chuan kan han kal kha eh Kan kal lam pawh chuanin fel takin amah chu kal a ti khan a tha viau a, a kaih pawh ka kai lem chuang lo va, kan kal a ti khan kan entir a, doctor khanin ka lo admit ang che u tia kan tia min admit a ti khan treatment khan han kal tir nghal ah khan keia mi mawl a deuhin a ka han hriat thiam ve dan chuan drip kha an rawn khai a chuan a mawng ah hianin an rawn jection a chuanin damdawi kha mum tih nge pek mum khat ka hre lo a. Damdawi kha an rawn pe a, dawlh ve mai a, khum bulah khan ka thu ve reng a. Khati zawng ang kha ka a ni ta. Mahse kha kha mak khawp a, ih rip kha bur chan ve pawh kal hma khanin ih ka fapa chu a rawn danglam ta pawp pawp a ti khanin A thawk kha rawn buai ta, ih kan han sawi ta nawk nawk a, engmah chu a hre ta lova tikhanin a kan buai ta der mai kha chu ni ta, chuan an mang ang ta nurse vel te kha tikhanin oxygen bur an hnuk bawrh bawrh a tikhan an fit mawlh mawlh a, hmanhmawh tak khan an che zung zung a an han buatsaih mawlh mawlh a, a ih. Civil lamah civil damdawi eh civil lamah ih in kal ang a kal ang cheu in kal angai nih hi helaiah chuanin khawl te leh eng eng emaw ah eng nge a kim chang lo bawk sia a tikhanin ih civil hos eh civil hospital lam casualty te kha mian han phone sak zung zung a ambulance te kha min phone sak a tikhanin kan biak theih miah lova thilum khan kan lum ta der kha a ni mai a tikhan hmanhmawh tak mai khan ambulance ah chuan kan inphur ta kan kal ta a nih chu. Chuan awi ambulance ah te hianin ih kawngkam chawhmeh zuar kan nia kawngkam a kan han thu mi ambulance a motor eh an rawn tlan ri ka hriat te hianin ka thin hi a thawng thin a aw a va han hreawm thin tak em ka tia mi mang anga damdawi in pana nun chhan tum a an tlan thawm leh ri ka hriat te hian ih ka phak tawk hian Lalpa hnenah hian tawngtaina hianin ambulance a tlan te hi ka lo um zui ve thin a keimi a tak khan Khatiang anga ka ka awm thin lai rilru te kha ih ambulance a kan han tlan ve oxygen bur nena kan han tlan ve ah khanin ih ka rilru a lo lang a, awi khang lai te khanin mi te pawh an mang angin an tlan thin kha nia kan tih ve miah loh tur a maw ka lo tih thin kha tunah chuanin kan tih tur a lo ni ve a, engkim in ta ni titu hianin a lo van hre chiang em Khang lai te khanin a hmanhlelh tak khan tisa hna mahni duh zawngin kan thawk a, a tul buai em emin kan phar a, kan ti a, e mite tan ka tawngtai sak Lalpa hnenah ka hlan ka tih pawh khan ka maimit chhing ngai lo a, maimit chhing hman pawh ka ni lo a, tikhan ka ti zung zung a, Lalpa awmpui la, tanpui ang che ka lo ti a, ka lo hlan ve mai a, e khatiang anga ka hlan te ka lo en liam thin te dinhmunah chiah khan vawiin ni hian ka ding ta, Lalpa Engkim in ta a ni, min titu hian e, kan ta a nih zia vawiin nia chuan min lo khang tiang te pawh kha min lo hriat tir ve ta a nih hi te ka ti nih chu. Khati khanin e, Kulikawn damdawi in atanga civil pana kan tlan kha e, mak kha ka inti lutuk a, kan tih ve miah loh tura ka ngaih kha kan ta a lo nia, kan tih ve tur kha a lo ni reng a. Chuan casualty ah kan han tlan lut a, ah kan han e, mian han buai bawih sawm mawlh mawlh a an ti chung zung a, tichuan ICU ah khan Mi an han dah lut ta a, tikhanin ICU ah chuan kan han awm ta kan ti daih mai ang e. Khati khanin ih chuta tang chuanin kan han chhuak a, ICU atang chuan kan han chhuak leh a, ih ward ah min han dah ta, male medical ah khan min han dah ta. Tikhanin kan han awm ta kha ih eng nge ni kan hau tak ang reng a, kal that tawh lo va, eh a a chuap a tha tawh lo va, Thawhah pneumonia khawsik a awm ta khatiang khan ka thin te kha a lo sawng a, a lo te tawh ta. Khatiang zawng zawng kha x-ray engkim khawl a enna a han tih kual khan tha re re kha kan lo awm tawh lo, kan lo tha lo fai vek a. Khatiang ang karah khanin kan han awm ta nih chu tikhanin ih buai deuh mai khanin kan han awm chho ta. Chuanin ih Phak ang tawk tawk chuanin hei eng nge ni sum leh pai te chu kan neih ve ang chhun zawng zawng ang te chu kan han tia ti khan kan han ti ve kan han ti ve a, mahse engmah khan a lo tlin lo va, a lo daih zo seng lo va, tikhanin kan buai chai ta khawp a, ih ka thiannu Mapuii Salem venga mi hi a a bik takin ka sawi tel lo thei thin lo a, hei hi ka sawi hianin unau zawng zawng te thuthlung mite kan tana ih in mi hmangaihna lo luang chhuak hi a ropui ka tih rual rualin ih Mapuii kal tlanga Lalpa hnathawh a vanga thil lo thleng a ni hi ka ti lo thei thin lo va, min rawn phone thin a enge in an enge in dinhmun a tia aw kan dinhmun chu chutiang khatiang chu a ni a ka tia ka zuk hrilh a tikhanin A mang hi a ang em em a, ani pawh khu lal eh ani pawh khu a fate avanga damdawi in lut a buai chai a, amah ngei pawh khatiang ang harsatna leh hreawmna kha khuar khurum thuk tak tak lo dai tawh a nih avang khan an mang an thin zia atang khan ka mang an tur zia kha a rawn pawh tlat a ni ka ti lo thei lo a, khat atang khanin a mang hi a ang em em a min hmangaihna avang a amah thinlunga a Lalpa hnathawh ka tia awi ka Amah kha insit ve ngawih ngawih chungin ka ti tawp mai dawn a tia. I tikhanin thian group ah te khan an chhuah ta tikhan thiante han hrilh hria a, Saisanga lah chu a eng emawni a ti na a, a tia tikhan i an buai chai ve khawp a, mahse tikhan an lo inhrilh kual a, hetah pi chaw te nen tikhanin an lo tang rual em em a, i kan veng Salem veng an lo inkhawn kual ni. Phei chuan ruah lo sur nasa sia, Pazaia leh Paropuia ruah sur hnuaiah a an lo tia tikhanin an lo hreawm kha kan khat chu tih lai vel kha veng tinah pawh a sur ang, a hreawm vek ang kha mahse kha ti chung chung khanin ih keini nufa nunna min chhanchhuah eh pui tum khan sum leh paia eh Ṭan la tur khanin thuthlung u leh naute Lalpan a lo kal tlang a ti khan inah an lo kal kual a, ṭhen an lo gpay a, a a bik taka thil han sawi te hi a nuam lo viau na a, helai maicham buatsaihtu Pu Chunga te nupa aṭang phei chuanin cheng sanghnih tawp mai te kha an lo thun an lo pe te kha mi tam tam tak pawn hetah Republic ah te pawh sang thum tawp tawp te khatiang ang te kha ih ka hre ve deuh ruai ruai a, chung lo pawh chu ka hriat tam tak thahnem ngai tam tak an awm teuh dawn tih kha ka hria a, cheng sing thum chuang tawp mai kha Pi Chaw leh Pu Hlira'n min rawn hlan a nih chu. Khami min rawn hlan ni khanin an rawn lut chho thei tawh si lo va saw duty te an strict ve a ih in kan hun te a nih loh chuanin A buaithlak thin a, min rawn phone a ka zuk chhuk a uat atang khan ka zuk kal kha ih pawnah khanin gate duty te piah lamah khan a tual zawlah khan an lo awm a ih min han hlan kha a mak lutuk a ui ka hnuk hi ulh tlat mai nih chu ih ka hnuk hi ulh tlat a ih ka tawng hlei thei lo a nih chu Hallelujah Lalpa chu ropui ber rawh se. Tih hi ka thinlungah hianin a ri awn awn a nih chu. Ih, ka sawi pawh hianin ih khalai tea ka rilru hnuk ih ulhna kha Lalpa hmangaihna a mite kal tlanga keini hnen rawn luang thleng kha ropui ka ti em avanga ka hnuk ulh kha ih ka sawi chhawng leh pawh hianin ka hnuk hi la ulh deuh reuh thin a nih chu. Khati khanin biak pawh ka be tui tam thei lo a nih chu, Pu Hlira leh Pi Chaw pawh kha tikhan ka ti deuh um mai a, eh chuanin ah kan inchi bai a tikhan mi khan kalsan a ka bai bai liam ve leh ta tawp a tikhan ka chho ta sitepa ka chho te kha ih Ka tap chho hlawp hlawp mai nih chu ka pi chaw te hmuh tawh lo lama sitep a ka chhoh chuan Ui Lalpa i va han ropui tak em? I thil tih mak leh i mi hmangaihna hi kei mi mawl hian ka chhui chhuak phak lo va, ka chhiar seng lo bawk a nih hi ka ti a, i ka rawl te kha ka chhuah deuh fui fui a nih chu. Khati ang khanin sitep ah khan ka tap chho deuh a, tichuanin i uat ka thleng a, ka ka han eng lo va, ka fapa bulah chuanin ka han Keng lang a, a va ropui ve nu, Lalpa mite hi ih an hmangaihna hi an lo va ngah ve a ti a nih chu ka fapa pawh chuan nangni ho thuthlung mi inti ho hian ih Pathian hmangaihna Pathian thu in tih thin hi in sawi lova in nung in nunah hian a takin in lo hmang thin a lo nih hi a ti ve hial a ni ka fapa te khan. A ropui kha ka ti em em a te tawngkam pawh kha an ni zu zu hmun a awm mai mai zu avanga zu ina a ei chhiat tawh kal thin chuap zawng zawng kaw chhung tha nei tawh lo a ei chhiat tawh zu hmun a awm thin tawngkam ka atanga rawn tawng chhuak atan kha chuan a ropui kha ka ti ve leh ta Lalpa mite In inhmangaihkhawmna te, Pathian thu hi a sawi in sawi mai ni loin in sawina piah lamah hian in in nunah hian in nun chhuahpui a nih hi tih a han sawi chhuak kha ropui kha ka ti lutuk a, ka lawm leh lutuk bawk a tah pawh chuan chu lawmna hlir a nih chu, lawmna kha a lo thleng zel a nih chu, changhnih changthum Changkhat ka tih ang te te khan keimah khan lawmna hlir kha a lo awm neuh neuh ta. Khatiang ang khan hun kha kan han hmang a, kan han ni rawi rawi a, i ti thuak thuak ang. Nih chu ka bag chu ka han en a, ka han hawng a, zathum hi ka lo ak a. Chuanin zakhat tlang leh zahnih tlang hi ka ak a, zahnih kha ka la a, a pa kha ka pe a. Ka puih ka hei hei te hi a a ei theih zawng lei nan hei te hi ka lo pe ve ang che u ka ti nih chu maw. Chuan ka han pe a nih chu. Kha kha a mak ka ti em em leh kha ka ti a ni lo. Lalpa engkim hretu leh hmutu khan thil mak rawn tih kha a tum leh a. Keimah ah khan a thawk leh a ni ka ti mai a, ih ka chhut dan chuan ka ngaihtuah dan chuan. Chuan tikhanin a tuk zingah khanin a pa khanin ih zanga min pe a, Ui nga ti nge ka tia, ih kha kha lo hmang ve phawt rawh a tia. Chuan chhunah khanin ih Dai chu dialysis te chu kan zuk ti leh ta. Chhunah khan a pa kha awm lo vang vang kha ka tia. Ani an khuaah khan a lo han hawng a, a u hian tleirawl te hian a awmpui a. An khua kha ih ui ka sawi leh mai thei tawh lo va, khilai lawk hian e siling chhak lawk. Tah chuanin a lo haw leh a tlaiah khan a pa kha cheng sang khat kha min rawn pe leh nih chu. Chu Tukin khanin pawisa kha ka ak tlem lutuk a, sangkhat zanga kha pek che kha ka duh a, mahse engin ih ka ka lo ak tlem sia hei zanga chauh kha ka pe che a, kha hei lo hei hi lo ak tel leh phawt rawh a tia sangkhat kha min pe leh a nih chu, chu sangkhat zanga kha ih Naute pa hnen atang saw ka dawng leh daih nih chu. A mak hi ka ti lutuk a kha kha i Lalpa i va ropui tak em ka ti a ni. Lalpa ropuina leh Lalpa thil tih theihna a thil mak tih kha i ka hmuh loh theih loh khan a lo in tarlang zel a nih chu. Zathum ka a ka zahnih ka pek a duhna ka neih tlat a ka pek kha sangkhat zanga khanin a lo pung ta nih chu mawle. Khami te kha keima mihring rilru thatna leh Hmangaihna va ngah em vang pawh niin ka hre lo. Kha ai chuan Lalpan thil mak tih rawn tih kha kei kha mi mi rethei, mi tlabal, mamawh ngah si ka nih kha. Min hretu khan a hre chiang em mai a, ka pawisa zahnih kha peipun a lo tum a nih hi tih kha ka thinlunga thil awm dan a nih chu. Khami ka pawisa zahnih kha sangkhat zangain min lo peipun sak daih mai ni. Kha kha khatia min lo pe mai ni lo khan naute pa lah kha a tha a a tawngkam kha a thlamuan thlak awm hi kan ti khawp a. I e, lungngai suh. Umm. Hei hi lo ak leh phawt la. Hemi bak pawh hi i mang anga i buai dawn a nih chuanin min hrilh hreh reng reng suh, lungngai suh, kan tang ho zel dawn nia. Ti khan tawngkam min hnuchhia a nih chu mawle. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa ropuina hi a ropui hi ka ti lutuk a nih chu maw. Khati khan tawngkam khan min thlamuan zui a, kan tang ho zel dawn nia. I pawisa ah kan buai hleinem. Lalpa hausakna hi keini chhungkua hian kan hmang seng ngai reng reng lo, a ti ta daih mai nih chu. Kha naute pa khan. Hei rawh Hallelujah Amen Lalpa hi a ropui ka ti lutuk a maw? Tichuan a va ropui tak em ka tia, Pathian hnenah ka tawngtai a lawm thu ka sawi mawlh mawlh a ka rilru in. Khatiang ang te khan hun kha Kan hmanga mak deuh deuh hian thil hi kan hmaah hian a lo chhuak a nih chu. Khati kha tikhan lo ni leh tawp phawt se langin. Chuanin hetah tikhan i hun a kal zel a ka ti thawk thawk anga i a doctor te thawktu nurse te re re hian a min hmangaih lo hian awm pawn ka hre lo. An damdawi kawl ang hi kan treatment a kal ang chi te hi chu min rawn pe a min rawn pe a syringe thleng hian kawl an neih chuan min rawn pe a. Khati ang khan kan awm a. Chu pawisa ringawt te pawn min pe a, a pawisa fai hlawl hlawl te pawn. Khatiang ang khanin min vil, min enkawl, min veng, min vil hi ka ti tawp mai ni thawktute pawh khan maw? Khatiang ang khawp khan khang zawng zawng lo thlen khawmna kha enge tih chuan hetah Lalpa mite kan tanin luan chhuahna leh sum leh pai invawm khawmna piah lamah mit tlawm ngai leh thahnem ngai te Lalpa mite tawngtai a a min lo hriatna leh min lo hlan thinna khang zawng zawng kha ih a takin Lalpan ih keimahniah khan a rawn thlen tir hi ka ti lo thei thin lo a nih chu. Chuvang chuanin he kan natna leh kan hrehawmna hmunah hian Pathian hmel hi kan a lo lang a, Pathian thil tih theihna leh a thil tih mak hi a lo lang nasa lutuk hi keini nufa ina kan chan nasat zia hi ka ngaihtuah hianin lawmthu te hi sawi lo thei hi ni hian ka inhre thin lo a nih chu. Lalpa mite kalkhawmna thuthlung fate Lalpan ih Kohhran pawl rama pawh a awm thei tawh lo a, a lo koh chhuah a, a lo kohhran tawh te, thuthlung kawnga a lo khalh kal tawh te, mite sawichhiatna leh tih duhdahna leh ih eng emaw tinreng tuarin khatiang ang kawnga Lalpan a lo hruai tawh te hnenah hianin leilung danah chuanin eng nge ni hmuhsit leh nuihzat bur leh endawng pawh kan ni ang. Thuthlung mite hi mi ih Kohhran pawl ram atang phei chuan kan hmuhsit awm a ni. Chutiang ang zawng zawng a kei ngei pawh hianin Kohhran pawl ram atanga ka chhuah hma chuan ka hmuhsit ve thin ti ila ka sawi a mawi lo emaw ka hre lo a, ka ngaihnep ti mai ang, ka ngai ropui ngai lo pawl chhuak hi maw? Mahse khami ka ngaih ropui loh leh ih ka ngaihsan lohna hmunah khan Lalpan kei ngei mai pawh chu kal tura min rawn koh a, thlarau a min rawn hriattir a, min rawn koh chhuah ni a thlenah chuanin ka hneh lo reng reng a ni. Lalpa thil tum leh ih enge ni thil ruahman tawh hi mihring hian a do hneh lo ka ti tawp kei chuan maw? Chuvang chuan kei pawn ka hneh lo, eng emaw chen ka buan a ka buan hneh chuang lo. Chuvang chuanin ka hneh loh buan ka nih avangin ka tlawm a, khel ruh hmelh pehin kan hmelh pelhin kan awm a, kan tlawm lo thei lo a kan tlawm a. Tichuan Lalpa i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se, Marin a tih ang deuh khan khami dungthul te khan min lo kaltir ve tawhna te pawh a tam ta a nih chu. Khang zawng zawng te ka sawi dawn ila, sawi sen a ni lo. Chutiang ang chuan Lalpa thil tum tawh leh e tih tawh hi mihring hian a dal theih loh thin a, khatiang ang kha e a lo ni a. Pathian thil tih mak hi Hei rawh Hallelujah Amen sawi chhuah loh theih loh e enge kan chan leh kan dawn kan mit ngei a kan hmuh kan beng ngei a kan hriat hi e keimahnin a chan a kan chan milh milh a hi a awm thin avang hianin vawiinni ah hian chutiang anga khawvelin a a hnuai chhiah deuh te leh a hmuhnawm hne te ni mah ila thuthlung kawnga Lalpan a koh chhuah a thuthlung kawnga kal te Lalpa mi te hnenah hian a thil tih theihna leh a thil mak hi a lo awm a a lo thuk ru teuh a a rawn haihawng a a duh hunah Tichuanin, a ropuina leh thil tih theihna a rawn haihawn te leh ih a rawn kaihthawh te chu hetah mamawhtute hnenah a takin a lo thleng a, a lo luang chhuak zel mai zawk thin a ni tih te kha ka thinlungah hianin eng nge a rawn lang awn awn thin a nih chu. Khatiang ang khanin eh keimah pawh kha eh natna hmunah khan hetah hmanah Nulungmuani chhiatlanga kan thiannuin a sawi a, na reng chung si a damna ka rawn zuar e rawn tia nu Awi te ho cancer, nu Chhingi te ho cancer vei laiin Chung lai chu ka thi put eh reh theih loh khawsak ve lai tho a ni bawk ta. Chung chung zawng zawngah te chuanin nu lungmuanin a na reng chung si a damna ka rawn zuar e, duh apiangin lei rawh u a rawn tih te kha ih ka thinlungah te hian a lo lang uar uar a, kan damdawi in awm chu kan na a ni, kan hreawm. Mahse kan na reng chung si khan ka dam a nih chu. Lalpa thil tih theihna leh a thil mak tih kha ka hmuh tlat zel avang khan Ka thinlung kha a dam a, a chawl. Lalpa ah khan ka hlim a, ka lawm a, ka thla muang thin ta nih chu maw? Khati ang te khanin ka awm ta a, tikhanin chhawkna kan ti dawn nge? E, min hahchawlh tir a, thla muang tak leh hahdam tak khan ka awm a. E, rumna em em pawh ka nei lo, ka pawisa ka bag ah a awm vak loh pawhin lungngaih vakna chang ka hre lo. Tichuan, e, khami hmunah khan min dah a, tichuanin a tawk hian min rawn chhawp chhuah sak a ka ti mai a, khati ang te te khan kan han kal a, kan han awm a, kan rawn chhuak ta, kan chhuah dawnah pawh ah khati ang khan ka sawi tawh ang khan kan tha em em pawh ni lo, mahse kan rawn chhuak ta a, tikhanin in lam kan rawn thleng a, kan rawn chhuah hmani chiah pawn dialysis kan tia wheelchair in ka la innawr tang tang a, kawng chhuk leh kawng chho ah hah deuh hian ka ka innawr thin a, khati anga ka innawr tang tang a tuk inrinni ah kan rawn chhuak ta, khati ang khanin I kan han awm a, inrinnia kan rawn chhuak a, tichuan heti laiah eh Pu Chunga te nupa mahse nitin eh hnam te tana kawngkhar hawnna, hnam te tana kawngkhar hawnna thisenin a hawng ta zalenna ram i pheikhawk kha phelh rawh, i dinna hmun kha hmun thianghlim a ni. An hetah hian an lo tar kuang mai. He he hun leh hmun an hmanna ah hian ka tel ve chak ka it mahse i Damdawi inah hun kan hmang a, ka tel thei lo. Hun a kal liam duai tawh, mahse damdawi in atanga kan rawn chhuah khan eh a tuk Sunday ah chuan va kal ve duhna kha ka nei tlat a, ka va kal ve ta a, khati ang khanin ih kan hawng a ti thuak thuak ang, kan hawng dawn a, min lo ko kir leh a pu chungan eh ka han chho a, mahse ni khan eh bawng sarep kha min lo pe a. Heng sarep te pawh hi ih sarep hi hawn rawh Nudapui ih heng maicham sa te hi damlo te pawh in lo dampui teh se kha a tia nih chu. Chuanin khatia a han ti kha ih ka thinlung chuanin ih mahse ni chuan mal chu a han sawm viau takna khan ka thinlung khan a ring lem lo a nih chu. Mahse lengin ih lawm takin min thil min pe a sarep min pe a lawm takin ka hawn a ka la a. Mahse kalkawnga kan kalah te pawh khan ka rilru tak chuan doctor ten bawngsa te phei hi chu ei an phal reng reng si lova, ka fapa chu ih engtin nge ka tih ang aw, ka thuk rut ka thuk engtin nge hriat loin ka chhum ang, engtia hriat loin kan ei ang tih kha ngaihtuahna ah khanin ka neih deuh a ni. Mahse khatia ngaihtuahna a neih deuh si, a ei hlau viau si, doctor phal lo a ni tih hre reng si khan ih ka haw kha Tea bulah chuan ka khai thlat a, awi ente hei Tea. I numa senin sarep min rawn hawn tir a maicham sa. Maicham sa te pawh hi damlo te pawn lo dampui rawh se a ti sin ka tia. Tea kha a lo lawm ta em em a, Oi nu ka va han lawm tak em chhum nghal rawh a ti nih chu. Tichuanin a set sut thin a che ka tia, dawhkanah ka dah a, ka thaw sa ka va in phelh pawp pawp a ka va inbual vel khan ka theihnghilh a ka chhum mai lo a. A tuk zingah chuan chu maicham cha ei tur chuan a lo inbuatsaih reng sia. Nu maicham sa chu i chhum em a tia, ka lo la chhum si lo a, kan chhum chawp leh ta nih chu. Tichuanin a han ei kha a tui a ti khawp mai a, a ei mial mial a, a ei kham te khanin darkar khat liam tawh hnuah khan, Awi nu mak lutuk, ka harh hawk mai, ka zang huai a tia. Aw i zang sa reng, i harh sa reng alawm, i tawng te pawh i tha ve tawh a, i harh ve tawh reng alawm ka tia. A ni lo, chutia anga ka harh sa reng ang kha ka ni lo, ka ka sawi thiam lo, ka zang khai, ka harh hawk a ti tlat mai ni. Chuan tikhanin ai numa se ni pawhin dam lo te pawn lo dampui rawh se tia mal a sawm asin i dampui dawn a nih chu ka ti mai a ni. Tichuanin tlai a lo nia ei leh a, zing a lo nia ei leh a, khati khanin chhuan thum lai chhuan li lai a ei a nih chu tlai leh ah te pawh la ei a. Tikhanin ka harh ka dampui a ti tlat mai a, ani kha kha a ka a sawi mai ni lo khan khati khawp a damlo chak lo leh i kal tawk tawk kha bathroom pan pawh a kal tawk tawk kha chu pawh i ka en zawh loh chang ka um zui ruk chang a tlu palang tih hlauin khatiang ang ngat taksa chak lo si kha i Mission vengah khuanin sam mehna ah khuan i an sam an met thin a, tah chuanin dawr kha nia keini chu Republic ah a ni ta, a inkar kha a awm viau a ni ke kal tur chuan, tah chuanin a lo zuk kal daih mai nih chu, chu a ka a sawi mai ni lo khan a lo dampui a, a lo zangkhaipui tak tak a ni tih kha i hmuh theih ngei khanin haider theih miah loh khan A ke ngei mai chuan a lo zu kal thleng leh ta daih mai nih chu. Tichuanin mak tak mai khanin tihianin tun thleng mai hian ih a zangkhai zel mai a. Damdawiin a kan awm lai khawsik buai a kan buai kha kan rawn chhuah hnuah chuan chu maicham sa kha han ei chhunzawm bawk si a. Ka dampui a ti bawk sia, a khua pawh hi a sik ta reng reng lo nih chu. Pneumonia khawsik A buai kha kan ni ta. Thawhah nen a lo kal a, khatiang ang kha kan nia. Tichuan a khawsik te reh a, amah ber khan a eitu ber khanin nu ka dampui a tia. A hrang khat ti hlawm tha kha ka dah a, hei hi chu kan thuk phum anga te tak te ten kan pawt sawm anga hmarcha hmui nen thak a chutiang a tih atan chuan ih a daih zai thin a ka tia. Chungte chu a thinlungah han a nung reng. Nimin nimin piahah te pawh nu maicham sa kha i i rawh tawh em? I thuk phum tawh em? Ei leh ka duh tawh a ti reng a, meichhem ve leh fawk chaw chhum dawna meichhem hunah kan thuk phum ang ka tia. Khati khanin a eitu berin ka dampui a tih miau chuan leh a a bula cheng ten a dampui zia kan hmuh miau chuan helaia Lalpa maicham buatsaih Sa, doctor in a an ei ei ama tana an ei ei an phal lo, bawng sa ngei a chu. Lalpan mal a rawn sawm ta, chu maicham sa, bawng sa a chu, keini chuanin kan lo dampui a, kan lo thatpui ta nih chu. Lalpa chu ropui ber rawh se. Helai maicham hi a mai mai lo a ni tih hi A changtute zinga mi kan nih tak tlat si avang khan zaninah hian uar deuhin ka sawi duh nih chu. He he maicham hi Lalpan a hria a, mal a sawm a, a ti nung a ni tih hi a sa ngeia pawh chu damlo natna tuar ten kan lo dampui tlat a ni tih kha zainah hianin thuthlung mi lo kal khawm te hnenah hianin ka han sawi a, ka han puang duh a nih chu. Lalpa ropuina tur atan ni sela. Mihring lam chu engmah kan ni lo. Lalpa chuan a thil tum leh a tih nun duh te chu a ti nung a, a kaihthawh duh te kaitho a, a tun din duh te tung ding mai a ni maw? Khati ang khan Lal thil tum hi mihringin a dal rual a ni lo tih kha ka thinlungah hian a chiang thin a, ih a fiah leh awn awn thin bawk a nih chu. Hetah ka kalkawng eh Lo kal tawhna a mi chhawm chhoh tawhna atanga ka chhut let te hian Lalpa thil tum leh Thil tih tawh re re hi mihring hian kan ngaihdan ni lo deuhin her danglam pawh lo tum thin mah ila, a lo her danglam tak tak theih lo a, a tum chu a tum a, a tih chu a lo ti tawp mai a ni tih hi ka thinlungah hianin kei mi mawl pawh hian ka hriat loh theih loh, ka hmuh loh theih loh hian a rawn tarlang a, a rawn kai pharh tlat zel mai lai hi Lalpa thil tih mak leh a thil tih theihna hi zainah hianin ka han puang a, ka han tarlang ve hrim hrim duh a. Chuvang chuanin hnamte tana kawngkhar hawnna, vawiinniah hian hnamte tan kawngkhar Lalpan he inchhungah hianin a hawng a. Chu chu, chu kawngkhar chu khar a ni lova hawn a nia, a duh apiangte chu an lo kal anga, an lo leng, an lo lawi lut anga. Lalpa thil tih mak leh thil tih theihna te puang leh in ailum a, awmkhawm a, sawi ho a, ti ho zel tura ke pen dan tur te eh khatiang ang zawng zawng kha Lalpa thil tih mak anmahni a thleng te leh Lalpan anmahni kaltlanga eh thu a hriat tir leh eh eh sawi tura pek ang ang ten an rawn sawi a an rawn tih a an rawn tih an rawn khawsak theihna tur atan helai hmunah hianin eh Mahseni te nupa Pu Chunga te hian hnam te tan kawngkhar an lo hawng a Lalpa hnam thlan Lalpa mite chu a duh apiang a thei apiang He hmunah hian englai pawn a lawi luh theih a, a inpawl khawm theih reng a ni tih kha i Zainah hian an sawi an sawi tawh na, keimah te reuh pawh khan kan sawi nawn ve leh ni sela i a ropui hi ka ti a ni. He maicham hi maw i vawiinah Pu Chunga'n maicham chungchang a sawi a dik lutuk keimah a ka lo dawnsawn dan leh i ka lo kalpui thin dan a ni. Maicham chu i hetah hian a ni. Hetah hianin hremhmun pawh awm, hetah hianin vanram pawh awm ta a ni. Hetah nupar ten a sawi fo thin, Vawiin chu vanram ka pawt thla a, vawiin chu hremhmun ka pawt thla a tih ang reng te hian tehkhin thu a sawi a thiam thin ka til tuk. Keimahni hianin kan pawh thlak zawk zawk, kan pawh kan pawh zawk zawk hi hetah hian a lo thleng mai thin. He khawvelah hringnunah enge kan eizawnna kan tisa ah tisa len ringawt kan ngaihtuah a kan buaina a kan inham buaina ah hianin eh kan hreawmna kan rilru a rum te khan hremhmun kha kan lo pawt thla a hremhmunah kan lo awm mai. Lalpa mite nena emaw Lalpa nena inpawl a khatiang anga eh hringnun kan lo hman a Lalpa Thlarau Thianghlim kaihhruaina ang zela kan ke te kan lo pen ngam a, kan lei leh ka te pawh Lalpa'n a duh dan anga a hman tura kan lo in eh dah saruak mai ngamna hmuna Lalpa chauh ena kan lo awmna hmunah khan vanram chu kan lo pawt thla a, vanramah amah nen kan lo cheng a, pumkhat kan lo ni mai thin zawk te hi a lo ni te hian ka hre thin a, par eh nu Parteina a sawi thin hi a sawi fiah thiam ka tia, khatiang ang te khanin ih vanram pawh hetah Hremhmun pawh hetah khati ang khan maicham pawh chu hetah hian a nung reng tur hi a lo ni tih kha ka nunah hian a fiah thin a, vawiinah khan Pu Chunga'n a sawi fiah thiam ka ti lutuk a, ih khati ang te khanin ih keimahah chuan a lo thleng a, a lo thawk ve a, chung tiang ang te chu Lalpa ropuina tanah zan inah hianin a ih thiam lo deuh chungin ka han sawi a, ih kan tarlang ve a nih chu. Lalpa chu fakin awm sela, a ropuina leh thil tih theihna he keimahni thuthlung fate mai ni lovah he leilungah eh Zoram Lalpa hnam thlan a mite hnenah hian a tharin puan chhuahin lo awm nawn mawlh mawlh rawh se tih te kha kan sawi ni rawh se. Umm ka lawm e.